Ka chanela ka lo lom le vek chewa tun tum video a chuanin sandwich tui taka siam dan kan en ho ve le thung don ani video hi to thlengin min lo en sakula hin lo siam ve le cheu don nya heng ho hi ka bol lo man tur te an nia ar tui chum min sa chan som sa ji khlum carrot le fang ma chan som sa te an nia chon ji khlum hi ka mang zo vek don lova lo tam deuh hleka ti hian a zat ve vel hi bol lian a hian ka da luta chuan fang ma hi pum khat ka hmanga amu te kha ka pai vek ani chuan carrot po hi pum khat ka hmang boka chuan ar tui pum hnih kan hmang boka chuan black pepper fian te khat vel kan te lang chi al tur to kan al boka nga chi hi al tamangai lo fian te chan ve ang vel kha ka tela chuan mayonnaise kan te lang mayonnaise hi fian te li ang vel anyang ka man o chuan ti hian ngun dewin kan chaw polang kan du chuan nimbutui kha fian te khat vel kan tel thei bawk ani ngun dewa kan chaw pol hnuah hian kan dah ri anga chuan kan chhang thawp man tur kha a sir uk lai hi kan kat thla ang ka chhang thawp man tur hi a lian vak lova lian deuh hlek kha kan hmuh chuanin kan hmang dawn nia ti hian chhang thawp pawh kan kat zo ta a chuan chhang thawpah hianin butter kan ta tang a lehlamah hianin butter kan ta chhuak vek dawn ani hei tunlai chu ka hri tlang em em a ka aw te hi ngaih thla ka nuam lo dewa enge a fiah fai tawk lo deuh ani kha chuanin min lo hre thiam hram hram dawn nia tunlai chu boite nen kan dam lova video pawh ka rawn dah khat em em a ka sawi tawh ang khanin ka aw hi ngaih thla ka hriawm deuh ani chuan min lo hre thiam hram hram dawn nia aw tikhan chhang thawpah khan butter chu kan ta zo tak vek a chuan zikhlum leh carrot te kan thil chaw pawlh sa ho kha chhang thawpah khanin kan dah ang rual mawi tawk anga kan dah hnuah khan chhang thawp pakhat khan ti hian kan chhin leh anga chuan a dang pawh kha ti hian kan ti vek ang hetianga eitur siam hi a hrisel em em a a hrisel mai bakah hianin a tui em em a nangni pawn lo siam ve ula tuin tih ve ngei kha ka ring ani kan hmuh ang hianin ball ho hmuh han harsa leh ho tak kan hmang lo boka siam harsa lo boka in lo siam ve theuh dawn nia ti hian kan siam sa ka khu a lai takah khan ka kata a sawi zawngin ti hian kan siam zo ta a kan hmuh ang hianin hei a hmel lan dan te pawh hi a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani in lo siam ve theuh dawn nia ole tun tum video tan chuanin duh tawk leh phawtila video le pekah kan zawahin eitur tui tak tak te nen kan in hmu leh theuh dawn nia